ti chuan jinu hi ke sel atang chuan a ron chhuak lai chu kan hmu thei a elixir of life siam tur khan thil pahnih amamu te chu hmu to ma se pakhat ala hmu lo a chu purified demon king blood ani ya chumi hmu tur chuan kesel chungbera hian a kalanga ya ado tle rong kal le huna chuan ring taka akal to ring tengu ti chuan jinu chuan a thloka i reng mai kan hi chuan umziam don lo lo po ka hmunem theilo ka hna ti tumam po ka ti theilo ka reng khi ka check ti le don chu ti a ti chuan level check non le na lampanga hian sin chu kala chuta chuan mi chun lo tam hle me ya recruiter tam tak po chun lo ma an gil ta na mi recruit tur chuan mi te chuan lo som kola banga mi le sa pakhat hiong ki chul chu alo om ve boka chupa chuan jinu chu muwa jinu murwal chuan bang chu kolin sar hiong ki chul kania imi du pa nge kha kama sona ding jin u nge ni ka boi lo chu tia jinu chu a level check tir tu chuan alo thuto a mi pani in belai chu a hria rank i howi chu min ngai sak lo lutuk ka thutna rei to kei po chuanin engkil ta ma tel po min tel ve du lo te chu lo tia ama mi pa chuan di rank talini nga yang di rank ni nuwa mission pa ngai nei theinga chuanin guild pon anon som ve dawng che ani lo chuan chan satlem lutuk chu tia chuan jinwa lu hun chu lo thleng ve ta jinwa lu rol chuan bol pakhathi khoi tur chuan mei che chuan atia bola khoi don chuan irar om ti chu mei che chuan a hrila jinu chuan a khoya irar chu om tameya an director chu rong kala mei che chuan hei irar om char mei ni ati hril chuan ena irar chu computer ani lawin jin u wang chuan om ti chu a hra thiam ta jinwa power chu a chak hle meya a chak em awang chuan computer po chuan en theilowa chutlai director chuan omzia chu jinu hi kandrama a strength hunter somna ani chu tia pon lampanga jinchul le chojong in chu kan hmutheya chojong in chuan jinchul chu lo chhai dawin jin engomzia huatar ga guild member ni mi lote in mission in kaltira chu baka in a rank pa khan atha theilo a boss te ron thata chu dikem tie zo chuan jin chuan ka hrelo ka ho hmalo tuka ke chu mu po ka hmulo chu tia choi chuan ni e I mu huna min mu tir ve do nia ma se enge chung ve so averina sa nok ve ti chuan jin chuan ka hrebik lo kha ria we ken ho khan an rank ti sang bel tum nge an rank check tir tumin anong kal thalia khami vel khan buai ning ka zuan chinange ha ti chuan choi chuan ke po ka rong kalang chu tia an panhi chuan an kal dun ta a chunga mi pui chuan jin u chu an lo en du hle me ya an bula s rank kom ve tin hria chuan makan tia a chan chu s rank ti hi thil na mai lo takania s rank ni don chuan mi dang aya sang nal le chak nal ni ngai ni chu ting vela mi puin makte takan en lai chuan the hunter guild a boss ve dauber choi chu arong kala choi hi a special ability dauber chu fire control thiama fire lo po thil dang control thiam na fire hi a speciality niya fire control toi chuan bon takani choi chuan jinu mu rol chuan o he pa wang hi ni don hi hetlai mi tein boy em a chan chu a ora hi sang lu tukani chu tia choi chuan tunge ni le eng na nge tho chu jinu ne na chuan a suya guilty nei lo chuan kan gilta iron join do ma ti chuan jinu chuan khateng ti na hun ka nei lo ti pa chuan akal san maka jin ne na chuan choi chuan khapa kha ka introduction ka pe ma ti chuan jin chuan o pe ma se a hre lo der che ni kha chu lo tia bang po chu rong kalin atlai to ti chu a hre thiam hala choin jinu wang hunter chak anom ti hria chuan ati ma lak lutum le dona khami wang khan alungoi lo hle meya ma se ti nge na vak chu hrebok si lawa jinu chu hospital a chong gan mutheya anu bula chon lo thuin kanu tuna hian iron khru chuk hlulanga miron be veyang ti te hi ka ngai tu thina sin ma se milo ngak trang ro elixir of life ka nei huna nangma hi karon chan chu gang che chu tia pona chon chuka jinchul chu pona chon loadinga jinchul chuan
nangma hi kan enjoy char che ni kan bi thla che ni alo ti chuan jinu chuan misur kan ni mia chutia milo enjoy vela ati chuan jinjul chuan mi pakhatin hmudu che atia chu tu dang ni lewin goguni hunter association president ania goguni chuan jinu chu shreng te ni towa kalom puye che te chu lo tia jinu chuan enge rong kal chana zo chuan goguni chuan hunter chak tam tak te hi poisa wangte ming thatna du wangte hian gil lian tak tak ten joina hei jinchul po hi chak tak mai nia ma se gil dang vaka zong ko lo gil panga amain berg alien berte kan neya heng gil thau hi anin kara boy hle me heng gil jinga hian pakhat po I joina ni chuan anin kar hi adar vekanga an ke cheve kan mai chu wangin gil paruk na siam turin nang hi ka du che ni kan gil ta hian on join la gil paruk na isiam te I chak beranga chuanin khovela mi zong zong in hriat phang che ati chuan jinu chuan nie government po min support danganga ma se ka thailo ni chutia goguni chuan he pa po hian ming thatna du ni hi ati chuan jinu chuan ming thatna le poisa ka du lo in sol hi nom ka tia danjena hian ani kom na tur chutia goguni chuan awa han thatak kum som lekin hei a hian la no pangila chuan ke in sol pui tu nge yang ani lo pon ama rol hian mission ka ti duang chutia jinu chuan ka kalphot menge ka unaw nu mukalanga ya chutia akalta goguni chuan jin chu biain Mr. Jin engte ka ngai toi hrim rank healer pon ka upatla hi mindang sak thailo ti ga hriat hian I hra thiam lawang zoom in pui theingem atia jin chuan duty line zu kanin thailowa sa rati chuan khupa kho nen thrin ringem chutia sin chu dongsu lama chongkalin dongsu chu anlo tom na sa hle meya ama mutur chuan deputy director chu rongkala enge thengle eng tia thlenge te ta cho zota dongsu chuan khapa kha magic beast ani kha in mu rolin man ngalula chuanin jela khong cheu abak chu ke man katiyang atia deputy director chuan chuapain nie mi zong tu chu ka tilo ma se nangma po asoi sa thei cheni chuan man chu har ve det mai thei ti pa chu na chuka dongsu chuan sang tu ina ti dan te kha ngai tuin a thin na rim hle a sang tu chuan ka chung te hi zui kol to su ani lo chuan thi nuwa po keima la ka tang hin idam chuak lawang I thinon ni thinon me yang chu tia dongsu chu chumi ngai to chuan a thin na rim hle me ya aril ru po chu na boka azak tel boka dongsu chuan artifacts kamamoni hi atia artifacts chu engdang ni lawin manru mithring tan an siam le mun thrang atrangan muang chi te hi ania jinu pon anei in ka hria sin chu jinu lampanga chona kalin artifacts kan soilai mek chu lo en meka chumi manvel chu en chuan a to chu ti hle meya kalei ringotanga I reng bai mai neng ti heteng hi nei engtin nge nei ti velan soi boi lenga a boi thlak le don boxi engte ka han tiang chutia en ko lai chuan reng engamoni keifa kalila a thain ka hria khoi momi sona omem ti pa chuan azong kola chuta chuan gil pakhathian minor hi an lo zong khoma chu reng cave ni na langa jinu chuan chumia chuan telve chu tuma jinchul telam panga chuan sin chu kalin jinchul chuan goguni chu jinu chungchang te chu lo hrila anu le au naw nu en kola amain mission ati kol charchar ni hati chuan goguni chuan tuna mi le ahma mi avei nang lo ve tia jinchul chuan nilo ahma pon hospital a pokal ngun lutuk chu tia tun hnai deuh lokhan minor team a joining ka hria ti chu lo hrila goguni chuan tun lai thalai ho takhi chu ti thu te in hralo lutukamo chu tia jinu lampanga chuan sin chu kala minor chu alo ni fel der to jinu chuan hetenga mining team a enge mi om thin te chu lo se ama sabera assault team kan thil mining na tura 20 lom te to that tu te nia adot le minor team chu an na pa ngai chu thil lai hi nia recovery team chu ngau chuan 20 ho ruang hen khom thin ani chu tia achunga ama sabera
asal team an luta chu mi te command chu tu dang ni lawin choi chu nia chuta po chuan cha hi po chu lo tel ve a fire chu choi thatna ni wang chuan a fire mang chuan chung bi so chu athata arim chu chelhe meya chuti avoi khataka tha vekta ka chuan anon chuka ma se a main boss ber chu an thatlawa chuti chuan anon chuk top maya jinu chuan choi mu chuan tunge ni chu lo hria alo bi ruwa cha hi po chuan presence ta sa chak tu hria in asir te chuan hen an han ena jinu po chuan cha hi presence na sa tak chu a hria a ora te chu a chuak na sa ti po chu hria cha hi in om na lampang ron en che chuan alo bi ru mana cha hi chuan tuna khan president gohni om mokatia mase ani chu heta hianinge tiang mining na mai meya te chuan chutile sia jinu chuan karin an che ka presence feel thei ka biru kuluk viu ngai chutia achunga chuan maina team le recovery team ho chun luta na te chun thok trana jinu chuan hetlai hian ereng boss omni chu lo ti ngala a mu chak hle meya ke sela boss a bei pani te ai khan an chak zok ti po cho hria mi then ka chuan irek mi me tinga tin run thrui ti le awan pe om lo tak veng len ngai om si chun ti vela mi pakathian chau tak mai hian jinu choron nek luya jinu chuan a han en chu pa chu a khur der dera kapu i du du na kal ro kha chu tia jinu chu akal sonta ti chuan leite chu lai ve tranta leader hne na chuan mi then khat chuan so pa so I rank ani tak tak tero chun lo tia I rank chu ne ma se ka ra cheng be lo ti chuan a changa lunch break chu nia leader ber chuan jinu chu eitur chuan atia ma se jinu chuan hemi kan an zo fel lok anga chong karon ayang chu tia ole ma se kal thuil tuk lo la ti pa chuan a thla felta jinu chuan heting a chance tha da jo kan han chu big nang te ba chuan tlan pheya anui ver vera gate bula chuan a thlenga lu chak to hle meya a ko chung tang chuan ni lo ti su boss khata chu I tha chuan gate hin kharanga chuanin hunter gil thau hian thil chan sa don lutuk ti chu rive ma se jinu tan chuan claim te han ti chin zo chu apoi don mi ti chu aron ria ma se hnunglam tang hian me che o hian khatlai khan nge ti tungei ni dinghal ro ti chu a hria chu chu tu dang ni lewin cha hi chu nia cha hi chuan ka soinon liang tungei ni in puang ro chu ron tilia